Tute u chibai leh vek ule vlog video hi siam a har khawp mai a chuvangin hei in tan tui finriat ka mah ka va kal leh vang vang a tun tum hi keimah chauh in ni lo a ka thiannu Zoe nen ani hi Mizoram atang tho nia chuan he lamah hian kan kal lawk ang hei ih vawi thum ka kal tawh a helai ah hian sawlai helicopter a chhia a nih hmel tawh a chhia ngem. A chhia chhia saw ih a kawngkhar pawh saw aw an dah mawi ve a nih saw helicopter chhia an dah mawi an lo hung mawi a tah hian hei hei hi kan en chiang ang kan bel chiang ang aw hei hi helicopter a ni a mahse a chhe tawh a nih hmel a tuifinriat kamah maw umm. Tuifinriat kamah an dah a, tunah hian kan thlir mek a ni. Tichuanin saw lai sawn tuifinriat kamah sawn mi tam tak an cheng mek a, kan kal dawn lawk lawk ngaw rawh lawk i hmanhmawh lutuk kan thlan nasa ka hria umm saw lai sawn saw nula chhe lo deuh deuh te pawh an lo awm inlar leh tan a ni. Umm a va nuam thin em helai chhe lo chhe lo inlarna a hun tawh alawm tlai lam a ni tawh a ni tla ve tep tawh a saw ni pawh tla ve tep tawh tunah hianin dar engzah nge kan en chhin ang ehh umm dar engzah nge aw kan fang ang engpawh ni se buaithlak beach kamah tun hi kan kal dawn a tuifinriat tuifinriat beach kamah kan kal dawn a ni zo. Dubai hi nuam em? Nuam lutuk. Nuam lutuk maw? Chuti mi? Kei chu Kha chu ngaih ngaihtuah dan a zir a ni mai. Ngaihtuah dan a zir maw? Kei chu dawt sawi lo chuan nuam pawh ka ti vak tawh lo si. A nuam tih rilru put chuan a nuam a, a nawm lohna lai zawn chuanin a nuam lo a ni mai. Kei chu maw? Ti hian ka ngaihtuah i Mizoram hi lo nuam ber mai tih ka ngaihtuah a chhan chu enteh kan pian leh murna mai bak a nih mai bakah maw? I ti hian ka ngaihtuah danah chuanin Dubai hi chuan in ropui tak tak te kan hmu teuh ta nih chu. Mahsengin vawi hnih thum kal ila kha in ropui kha a ngai rengin a ding reng a nih chu. Mahsengin Mizoram chu eh eng nge in ropui a tam lo. Amaherawh chu ih ramah te ram te tikhanin duh duhin a thlir kual theih ta a ni. Maw thing leh mau te ram ngaw te a tam ta. Kha kha khalai ram chhung kha chu a danglam thin. Chuvang chuanin ih sik leh sa inthlak danglam ruala danglam thin kan Mizoram hmun vawt nuam tuna ruah tui tlak na mek na ruah tui te pawh hi kan hmu khat ania tun hi Tun kumah ruah vawi hnih vel chiah ka la hmun ka hria. Chuti maw eee. Ruah chicks an tam lutuk ti rawh. Aw chicks an tam lutuk ti rawh a ti nih chu Zoin. An tam tuk alawm. Nia hei an tam khawp mai. Oi chu Iran ho hi ka mit an hnawt tlat hei. Iran ho maw umm ka lo ka lo biak dawn che mi khawi nge khawi nge khawi nge i duh sawi rawh. Chute saw kan hnung ami saw thu lang dawn ti rawh. Kan hnung ami saw thu lang dawn a mahse video chuan kan cover ngam lo tihianin tuifinriat kam a nia saw lai sawn saw lawng te an chuang a chuang lo te an awm bawk ta a. Tui saw cheng ve thei reng kan nia mahse Jimmy hian inthlakna kan keng lo. A ngai ti lo a. Tui chen hi tul ka ti vak lo. Ka hre lo kan kal kan kal kual ve deuh loh chuan kan vlog bawk sia tiraw kal kual ve deuh pai la saw lamah maw umm le kal rawh le ka lo lak pang che aw tihian Zoe tunah hianin a kal a ka la mek a Zoe hi kei aiin a awmna a rei tawh a. Vawiin chu hei chhuahna hun kan nei thei hlauh mai a, ani pawn ka kal duh e a tia, a chutiang a i kal duh te chuan a tha alawm ka tia, ani aw a tia ka in e ka tia, umm a tia ehe ka tia, awle a tia ti hian kan kal ta a, chuan mi pawn lo tam tawh khawp mai a, ka sawi nghal tak tak a hei heng building te hi a ngai rengin a ding a, ti hian ram pawh hmuh theih lova maw. Dik tak chuanin lunglen hi chu hnem lo ve a ni Dubai hian khawvel sawhthing chu ka ching kan ching ngai lo sawhthing kan ling thin eh sawhthing an ling umm bal te hi an ling thin a maw sawhthing te an ling thin a chuan buh hi an tuh thin a ni ching chu entir nan mai an ka ching mai an chi ka tuh. Awle tun hi a kam a kal a ngen a ah hmeichhia an thil an ngen hi chuan tih hlawhtlin loh hi mipa tan chuan a harsa ve a. Marawh chu ka bialnu ni lem lo ania hei hi maw thiannu ka nau ka cousin umm kan inphu lo ve ve tiang vel chu ni tihian hei aw ball te an lo pet a e ball saw pet pui ve mai ila mama ball kha ngai leh lo tihian hei nuam a ti khawp mai tui hi a hring nia a hring tlat kan cheng ve mai dawn mawn le tun tum chu nia kei pawh ha e kei chu boxer nen ka cheng nghal thei reng alawm duh chuan teu teu mai a khu chu. Hey! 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 Aw in chhe lo viau na lunglen chu in van hnem lo tak em lunglen khawhar chu in van hnem lo tak em nia hetia thli rawn thaw hi maw saw lai nu teh saw a iang chhe lo tawp aw a mizo hmel a mizo hmel that umm saw helai hi eh Aizawl. Lam mawl a mela an siam ang chi kha ai chuan a lian deuh. Millennium a awm alawm umm millennium a tam tuk ram tinin an nei ang millennium hi maw. Tunah hian Zoe tuia cheng dawn a kan la ang aw kal rawh kal rawh kal rawh kal rawh a cheng dawn e aw. A nuam a ti sin aw saw ani chu inphelh ruak ve ngam lo a tihian a ruak dawn lo reng reng. Saw ta sawm ta a. Nuam hi tih sin aw. Tui hi a hring khulh mai a, a pawl lo reng reng a mak khawp mai helai tui hi maw. Chuanin khawnge chhe lo ho khan awm a an awm tawh lo reng reng khawnge kekawr te nena vak ho kha in awm kawr hnuai nena awm ho kha lo in la rawh le ngatinge dum hang hang deuh deuh mipa hlir hi an awm a khawiah nge an awm zawh maw. Aw heta hi nih hi tha em thianpa. Huh ti hian en thla ve leh lawk ta ila tha in a rinawm a hei eh a cheng aina cheng lo hi an tam zawk mah em aw tih tur a ni tawh a a kamah hian hei naupang te pawh an hlim a ni nuam an ti a ni mama hei i va hlim hmel ve a ah. Saw lai sawn saw var hau mai pakhat a lo thu bawk a hmeichhia an tlem tlat hmeichhia an tlem tlat nula an tlem tlat ka tan chuan a nuam lo i tan a nuam tur chi maw mipa an tam mipa an tam ka tan chuan a nuam tham tawh lo tlat mai a e e e e e aw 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 mipa leh mipa insual hi chu a nuam vak lo ang dik tak chuan insual reuh reuh a kei chu mipa hi ka insual pui peih lo theih hram chuan nula chhe lo deuh te hi han insual pui thei la maw chu chu duhthusam a ni. Mahse ka la insualpui chuang lo va umm khu lamah te khuan an thahnem khawp mai thahnem tak an ni aw an va han thahnem tehlul em mahse kei chu kan cheng thei lo hei mami cheng ami eh saw saw lai sawn sawn an lo inpawt tawng tawng bawk a thenkhat umm eee hei khua thim hnai a an duhthawh khawp. mai cheng ho hi ah an in vawi khat an in lu lih hi an tawng sual hi awr lutuk a vawi khat an in li luh hi vawi hnih hen a ni chutiang khawp chuan an duham tawh khua thim hnai a helai beach kam hi mak deuh chu ehh eng nge umm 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 zanah aw zanah current an on lova e sawtah sawn saw camel sanghawng sei sanghawng sei ka hmu ka va um lawk teng. Ka va um lawk. Sanghawng sei, sanghawng sei, sanghawng sei. Ka tlan, ka tlan, ka tlan, ka tlan. Wow, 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 wow. Camel, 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 camel. Thlaler, thlaler. Awle, awle, hei le. Hei hei hi sanghawng sei ania. Chuan man hi awm ngei tih hriat a. Aw tunah hian sanghawng sei kan veh mek a. Din zai rel lo a an kal beuh beuh a an kal chak vak lo a hei pui reuh khawp mai sanghawng sei hi sa thang duang tak an ni ang an sang em mai hei sanghawng sei tih hian beach kam an rawn vah kual pui vel a ti hian. Chuan man hi tlawm vak lo ang tih hriat theih a ni aw khulai khuan mi pahnih an vak lut a ah ah sanghawng sei tikhan kan hmu a ah video ah kan hmu thin a mahse tikha chuan a takin ka hmu ve ta tih dawn ila hmanin ka lo hmu tawh tho a eh. Heng an kal thlang leh a na kal thlang ah chuan zo i awmna lam kan pan ang e helai naupang te hi an lai khuar a hei ih a nuam an tih hmel khawp mai hei chuan saw lai sawn saw ngo khawp mai mahse ka duh lem lo che min duh mah la maw thiannu ka duh lo ang che dawt sawi miah lo in ka sawi tawp mai ang min rawn melh duh miah suh. Ah tihian hei tui chhung lut khu an lu kan hmu theiin ka ring an lu lo lang phet phet teh ho hi tui chhung lut an nia an taksa tui chhungah an luh tir a an lu an luh tir lo a ni tikhan an rawn lan dan a ni maw chuan kal leh ta zel a. A ka va tlan thui hman ve a sanghawng sei um khan ka hri tlang a hri tlan chuan aw te pawh hi a pangngai hleih thei lo a ni e a dik a dik chuan aw helai pawh hi a va chhang chhiat thlak ve mawle rai puar chung te chuanin le a mak em ai ka pu thiang. Rai puar chung ten tui an cheng a a naute hak chhuak ang tih hlauhawm khawp mai aw hei helai thian a lo chhar a nih hi he nu hi hei a al lutuk chu hi a al maw chutia law khawmaw tlem i rawn pe teh tui finriat tui tunah hian ka lo englo chhin ang al lutuk a nih hmmm. It's it's salty. Yes. But hey, that's better because you float more. The more salt. Hei, cheng thuai thuai tawh mai sia. Duh tawk tawh la i hul hman lo nge. Maw? Duh tawk tawh la i hul hman lo nge. Ka hul hman lo ai mah chuan tui hi a lutuk ka mit a lut a. Chuti maw? There's people in the back here. Hmm? Nobody here. Let's do this. You understand, right? Yes, yes, yes. This way. I camera pangai No, no, no. Here, here. Here, this way. Ka ina i model ka thu chhuak a. See that there's nobody in the back. Thim hnai tawh hetia mit lawng a en hi chuan a thim thawkhat tawh a hei phone a kan han lak hi chuan a brightness te kan han pe tam deuh hlek a ah enge a eng ve leh deuh hlek ta anih chu. Tihianin ram hrang hrang hmun hrang hrang atang an rawn kal khawm ta tui hi an cheng ta tui hi lo al a ni tui finriat tui nih vangin a al a nichin khan ka liak chhin kha nia al tha khawp mai chi tan hawn mai teh a duam ang reng khawp mai a chi lei lei ngai lovin helai mi hi zu suak mai thin ila tha awm mang e aw tih te ka rilru a awm a mahse tih chi leh chiah lo ang ah Mizoram ah hian hetiang tui finriat hi kan nei ve lo a mahse kei chu. Ka chak lem lo. Hetiang tui fin riat tui al lutuk neih hi maw a chak awm lem loh a ni. A dik tak chuan chak vak loh tur tlawng lui te mat lui tih vel kan neih hi a tawk viau a ni. Tlang ram tan chuan a la kham lo tih ka sawi lo a tunah hian i rawn sawi avangin hei tui chen a kham loh avangin kan la haw thei lo a. Aw. Cheng thuk ngam chuang bawk si lo in. A cheng thuk ngam chuang lo a. Beach kam a cheng dik tak chu. Umm beach kam ah i cheng a dik khawp mai beach kam a cheng dik tak a ni. I eng lo. A chhung a i luh ngam loh chhan hi tui al vang a mi. A tui deuh hrim hrim ka thiam lo. A a rawn vawrh chhuak dawn che lawm tui phone khan. Kha a rawn vawrh zel lawm khalai te kha zu kal teh. Aw zu kal leh deuh rawh. Ball la ve ball la ve ball rual i ni tawh hleinem. Zu kal leh deuh rawh zu kal leh deuh rawh tlem in zu kal leh rawh. Aw a tha i su nghal law law dawn nia le tikhan le. Aw aw eee nuam a ti a ni dik tak chuan aw tikhan a rawn a rawn len zel dawn che in len tir rawh aw kha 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 i hma kha eee tarmit a thlauh daih mai e lo vaw rawh. Kan haw tep a, a chen zawh hunah a duh tawk hunah kan haw ang ti chu nuam e darkar chan vel a ti rapthlak dawn ve a lo cheng phawt mai teh se hei hi tui fin riat a vawi khat chen a ni em a ni maw e lo la inchhiar rawh lo la inchhiar rawh kei vawi khat mah ka la cheng lo maw vawi khat mah kei ka la cheng lo a ka chen ve hunah kan kal dun te ni chuan min la nghah ngai dawn sia ye ye a saw lai saw saw sanghawng sei lo lang leh tawh a nih saw mahse ka um tawh nguar ang che chinah chiang mang khengin ka la tawh che ka duh tawk viau a ni hei nula hmeltha chin ho chu an fel deuh thap mai a. Zan thim khuan thim dawn meuh chuan an vang pharh mai nen khawvar lam arsi deuh pharh tawh mai. E khi pawh chu khi eng ten rawn kap chhuak tan khi e an ti nung tawh dawn an ti nung tawh a nih khi aw a rawn vir tep tawh ang vir tep turah ngai ang khitiang a chuan a pawisa pek hi a kei chu ho ka ti deuh hlek a ni dik tak chuan dawt sawi loh chuan chhan chu umm ka rui ang. Ruih bawk pawisa pek bawk motor chuan te hi dik tak chuanin maw rui tan phei hi chuan hlawk lohna hlir a ni mai rui bawk pawisa chawi bawk tha hah bawk rilru hah bawk a chang phei hi chuan ruih tak tak phei hi chuan khi pawh khi ni tho ang chuang ila ka rui dawn chiang sa tliak hmawk vek mai se pawi ka ti lo ang chutiang khawp chuan ni kan motor chuan a kan ruih tak tak te pawhin kawng thlangah hian liam thla rawk. Mai la a va han pawi lo dawn taih taih ve le ka ti thin a maw ka rilru te te in mahse liam tha tak tak ilang chuan thil nuam chu ni miah lo ang ruih ai chuan a nuam lo ang tih chu ka hre ve kar tho marawh chu duhthusam a nia mapui pawn duhthusam thleng dik se duhthusam aw suangtuahna thleng dik se suangtuahna a ni nang a tih kha maw ka tiang deuh hlek khan suangtuahna a nia lo thleng dik palh ta se suangtuahna a ni tawh lo tihna a ni mai. Lo chhuak tawh turin ka tia a la duh tawk hlei thei lo tlat mai a aw rawn chhuak ve ta zal zal mai a phawt a umm darkar chan ve chu ka inhngak tling tawh a chuvang a nia aw a nuam bawk maw khaw maw i mit a thip em umm nih kha mahse a berh miah a pheh a pherh miah lo nia aw i mit kha chiang khawp mai. Aw hei khua thim tak tak dawn tawh kan haw dawn haw turin ka inbuatsaih ang a huh hnuang mai se inthlakna lah chu keng lo leh nghal a aw ha pawi lo maw a baia ka ha tho a e nia vawi khat leh chiah la ti e khai a tui finriat zun hian a pawt tawh che a nih hi mawle hnim rawh le. Umm aw vaithum inhnim rawh vaili pawh inhnim la vawi sarih te tah hian rawn cheng phei rawh le rawn hleuh phei rawh le. Aw in rawn in nem khalh phei rawh. Eee i lo kal ve lo ang tih hlauhawm hle mai. Umm nuam a ti khawp mai hei thiannu hian a tana lo a tana helai lo kal hi kan ni ringawt mai lawm le. Hei kan haw dawn ta a i first experience in ocean chu enge pui em? Al heavy lutuk. Al heavy lutuk umm second experience ah pawh. Chuan vawiinah ka chhuahpui te khian naktukah chuan ka mit ah an kawm hrep a mawn ti mai ang. Enteh enteh tikhan tuifinriat ah i cheng ta tiraw kar khat chhung chu i chawihna pawh chi mamawh lo mai ang a tiraw aw khami a cham bang kha. I hrawk a i dang atang khan engtin emaw va sawk chhuak leh zeuh thin la maw? Sam pawh ka sam te hi liak ila al vek erawh ka sam hi sum lah lo ila liak zeuh zeuh ila tha. Chu pawh tha ang aw kar khat chhung dah rawh aw tikhan. Tunah hianin photographer ko Jimmy an uluk tak leh mawi takin thla a la mek a in lo hmuh atan tin uluk khawp mai i click chiah khanin a colour kha a bo lai tak a niin ka hria. Tin uluk maw a mawi lo thei lo a ni nakinah in hmuh atan instagram lamah te a rawn pho chhuak ang a instagram lamah te jimmy ngaih tih kha in lo follow dawn nia eh aw jimmy tih kha thlalak mawi tak tak te jimmy photography tih kha thlalak mawi tak tak te in lo hmuh ve zel duh chuanin kan kalna chin ang te. A hmun mawi tak tak te kan lo ti lang zel dawn a. Hetah chuanin a pawh mah mah a a rial in a nalh zawk a rial nalh zawk instagram ah in lo follow dawn nia a taka in hmuh duh chuan tunah hian kan haw tawh dawn a a place hi a nuam khawp mai haw vat vat ang. Haw turin kan intin tuah tunah hian dar riat a la ri lo deuh a. Aw tunah hian kan haw dawn a chuan kan haw dawn a ni. Kan haw ngaihin kan thleng ang. Hmm a sawi ang chu ni mai. Vaiin guys bye bye vek u. Ka bye bye tawh mai dawn si. Aw bye bye u a ni lo leh ni leh vek u le. A ni leh lo mai u le.